Khaile hmasa in Mizo Voice Channel hi a tam thei ang berin kan lo subscribe sak ang a, tichuanin share te pawh hmun hrang hrangah kan lo pek sak dawn e tih kha ka rawn sawi hmasa ni sela. Tichuanin David Lalmuanpuia puala hla sa a, amah hriat reng nana mawi tak maia hla satu Freddy Lalruatsanga kha an kawmna kan ngaithlang a. A hla kan ngaihthlak te khanin a aw mawi si a, a thluk te a nalh bawk si a, hnuk te pawh a ul rum rum thei a nih kha. Tichuan David Lalmuanpuia thihna ah hemi hla an phuah dan te leh engtin nge an inbuatsaih dan tih te kha kan ngaithlain kan thlir ho ang a, engpawh ni se a tla chawpin sawi ho kan tum leh dawn nia. Awle, tunah hianin ka bulah David-a Airfield veng tual tina a puala hla satu Freddy Laruatsanga ka bulah hian a awm mek a. Amah hi zawhna tlem azawng kan zawt anga a hla thu te tu phuah nge ni a ih engtin nge a thluk a siam chhoh dan vel te kha khawngaihin Freddy min han hrilh thei ngem? Umm a phuahtu hi Pu K Lalrinawma a nia Zema bawk ah sawn an awm a tin a thluk hi hmani deuh khan a ni ka sawi thei ta fak lo va tah chuan bazar ah kan kal a kan haw in guitar string te kan lei a an hmanhmawh ve tawh bawk si nen khan computer hma a kan thu a a lyrics kha kan ih pet lang a a bak khawp mai he hla thluk ka siam hianin Vawikhat mah ka sa chhuak lo, a ring ka sa chhuak hmasa lo a nih chu. Awmzia chuan maw ka rilruin guitar kuah reng chung si khanin a hla thu ka en khanin ka rilruin ka sa a, hetia guitar ka vai chhuahna hmasa berah khanin phone ah ka record a, chu chu ka ring nghal tawp. Tih danglam leh tu thlengin tih danglam leh sawi danglam pakhat mah a awm lo. A nih chuan hei vawikhat kan ngaihthlakna hian nge rilru hi a. A mak ve reng reng tirh u, khatianga rehearsal nei miah lo a han sak chhuah thei chu a danglam khawp mai tirh u. Hawi ni, a bik takin David-a chungchanga lainat tute phei chu an mittui ta hial ni. Nangmahina a hla thu i va hmuh i en tirh khanin engtin nge i feel i siam tirh khanin i rilru eng nge lo lang hmasa ber? A thawnthu kha a hla lo awm hma atang tawh khanin Mizoram mipuiin a kan hriat lawk sa khan hrim hrim mai a. A nu tawngkam atang te pawh khan maw kan hriat lawk sa khan tin hla thua a lo chhuah khanin ih a ri luang tur ang kha chu a hriat thei tho ta. Amaherawh chu tawng tual leng pangai leh hla thu hi chu a danglam daih a. Chuvang chuan a hlut dan a pawh leh a mawi dan kha danglam ta daih ta a ni. Chuvangin hla thua a lo chhuah khan chhungril hi vawi leh khat a sawi fiah thiam ni miah si lo hian ngaihtuah zui theih tur hian hla thuah chuan a rawn chhuak thin. Chu chuan kan thinlung chhungril kha a fan ta thin a ni. Hla reng reng hi a mak khawp mai. A thu kan han chhiar a, a thu kha ril hle mah sela a hla thluka hi a rawn awm loh chuanin hetiang kan han chhiar liam a, e khai chu kan ti mai thei. Amaherawhchu a thluka a rawn awm chiah hianin kan rilru, kan thinlung chhungril a zuk hneh a, khatarang khan kan mihring rilru te pawh a danglam hial thei ta thin a nih chu. Chuan a story tak tak a min chhui zui tir thin. Chutiang ah chiah chuan kei pawh ka tui ral a ni. Ber mai la, second ah chuan. Awle, ani chuan Zainah hianin tihian David-a pualin banner te kan tar a ni a. I he banner hianin enge rah tha te a chhuah i ring em? Umm. Zanena ka lo kal ve na chhan pakhat pawh hi chu rah tha a chhuah ka beisei avanga rawn kal ka ti reng a. Eh, a nihna takah chuan Mizoram chu Mizo chu thil kan ti kan ti huk a, chhiatna a ni emaw, thatna lam a ni emaw, a lo thlen reng rengin thil hi kan ti huk, kan bawh huk a, a rep leh hin a thin a ni. A sawi dik khawp mai a, chhiat lam a ni emaw, thatna lam a ni emaw, Mizo chu thil hi a ri hluai a, rei vak lovah hian a an dai leh mai ta thin a, hei hi chu a tha lo thin khawp mai ka ti. Erawh chu tunah hian he thihna hianin Zoram pum a deng chhuak a, i mi chanhai zawk te emaw, mi harsa zawk te an ni emaw, mi hnuaihnung zawk te nia kan ngaih te pawh hi Pathian hian a lo hmangaih a, i a lo khawngaih em em a, lo leinat em em a ni tih hi tun hunah hian a lang chiang leh zualin ka hria. He hmunah hianin he banner kan tar hianin Veivak tam takin, veivak tam tak he banner hmutute hian an thinlunga rah tha a chhuah a, he ram hian dikna a duh a ni, dikna a mamawh a ni tih hi an hriat fiah thiam theihna turin he banner hi malsawmin awm se ka duh khawp mai. Chu ka beiseina sang lutuk. Kan sawi chhunzawm leh duh lawka chu khimi Freddy-a an kawm zawh khianin Kulikawn hruaitu pakhat Pu Tharte an kawmna kan en chhunzawm leh nghal dawn nia. Tichuanin, tuna David-a thihna chungchanga Ama puala banner tarah hianin he dikna a chanvo a hi an chhungkua hian a takin hmu ngei se tih kha ka rawn sawi nawn leh a nih chu. E, a lawmawm hle mai, i hun hlu tak min pe a, kan lawm hle mai. Ke pawh ka lo e. Awle, Zainah hianin hei ka bulah Kulikawn lampang atanga banner rawn tar hruaitute zinga mi a convener pakhat ka bulah hianin a awm a, a hmasain ka pu chibai le. Chibai le. Hei Kulikawn lam atangin banner in rawn tar phei a ni a, i. Khawi hmun hmunah te nge in rawn tar phei tih te min rawn khawngaihin min han hrilh thei ngem? Umm hmun sarih kan tar a, a hmasa berah chuan Kulikawnah kan rawn tar a, chuan chumi zawh chuan Thakthing bazarah, chumi zawh chuan ahh Sikulpuikawnah Khatla Eddie Scott chuan ehh Temple leh Zodinah hian kan tar a ni. Chuan a last nan helai hmun hi a hnu ka rawn khar a ni. A nih chuanin nangmahni lam atang hianin mi engzat vel nge rawn thawk chhuak cheu? Keimahni atang hian mi sawm mi 70 18 bawr vel tha chu kan rawn thawk chhuak ang. A nih chuanin i he banner in tar hianin kawng ro a sut i ring em? I rilruah eng nge rawn lang hmasa ber? Ni e, hei hi tunah pawh social media te kan hmu a, Facebook ah te WhatsApp ah te hrang hrang kan han hmu a, mi in a han chhuah chhuai chhuai a, a negative zawng pawn a positive zawng pawn hmanah chu ka thlianah chuan comment section ah te ka thliana tam zawkah chuan he David-a tual thihna chungchangah hian David-a David-a khawngaih a leinattu hi an tam em em mai a, chuan he banner hian he banner tuna kan tar hian awmzia leh rah tha thuk tak a chhuah hi ka beisei a, a chhan. Tuna pu tharte sawi ang deuh khanin kei pawn ka rilru a awm tho a, tunah hianin David-a thih dan hi a rapthlakin Mizo mipuite kan rilru ah a tla na a, chuvang chuanin ama tan hianin dikna chanvo he rorelna dik hi a hmuh ngei pawh ka ring a, hmu ngei se pawh ka ti a, chu chu ka rawn sawi leh lawk a nih chu. Chhan chu a tual thih danah hian a rapthlak em em a kan hre vek a, sawi ngai loin kan hre vek a. He tual thihnaah hian he banner hian kan Zoram mipuite min beng harh se, a te ber atanga lian ber thlengin chu mai pawh ni loin Kohhran te, NGO te kan sawrkhar thlengin min beng harh se tih hi kei chuan ka duh dan nia. Chu chu ka beisei tlat a, he banner pawh hi chung thil beisei chuan he banner tarna hmalakna pawh hi hma kan la a ni. A ni chuan hei zawhna inzawh tam hun a ni tawh lo a, David Lalmuanpuia thihna chungchangah hianin Zoram mipui hriat tura i duh apiang a him chin anga i hriat ang chi hi khawngaih min han sawi sak ta che. Nia, sawi thiam a har khawp mai a, nia khawtlang hruaitute an ni emaw hemi kawnga khawtlang thatna tur atana hma latute tam tak an awm a, an fak awm em em mai a, an ni kan ti vek kher lo a, hetiang kawngah hian thahnem ngaihluat avanga eng emaw ah kut lo inthlak tui laklawh te hi a awm ve thei a, tiang hi a awm ve zeuh zeuh a, hei hian tun thil. Pu Tharte sawi kha a dik ka ti khawp mai. Khalai kan sawi duh lawk chu tawi tein khawtlang hruaitute an fel a, an fak awm a, veng chhung thingtlang khua pawh ni se theihtawp chhuihin hma an la a, khawpui chhunga veng tin veng chhung a ni emaw khatiangah khanin a ti bawlhhlawh theitu chu keimahni mihring pui tho a ni a, chungah te chuanin an ti bawlhhlawh lo a, mahni veng tan leh thingtlangah pawh ni se khawchhung tana theihtawp chhuah hma la kha a ni a, Amera chu kut inthlak hi thiang miah lo thil a ni a, hruaitute an lo tan ruat avang leh khatianga theihtawp an lo chhuahna kawnga kut lo inthlak zauh hi chu thil awm thei lo a ni miah lo a ni. Amera chu kut inthlak lem lo a, kan hruaituten a thianghlim zawnga theihtawp chhuah a hma an lak zel kha a ngai a ni tih kha ka rawn sawi leh a ni chu. Thleng bik hian min beng harh se a nih loh chuan kan Zoramah hian heng harsat hi kan tawh fo chuan kan la buai chho tul tul dawn a, chuvang chuan kan dan leh thupek kengkawhtute pawh hian tun ai nasa zawk hian hetiang buaina ti mai ang, hetiang tual thahna hial mai an chunga hleihhlentute hi ei dan angin an chungah hma la se, action la se, chu chuan enge ni khawtlangah kan rorelna emaw action kan lak dan chungchangah pawh ni se awmze neiin la se, tin NGO kan nihna ang zawnah hian mi kut thlak theihna dan hi kan nei lo hrim hrim a, chuvang chuan vawiin pawh hian ka tia ka ngaihtuahnaah chuan vawiina comment. Tuna ka rawn sawi zawh chauh kha, kha Pu Hriata kan mithiam pawn a rawn sawi kha, kut thlak theihna dan hi an nei lo hrim hrim tih kha kan hriat atan a pawimawh viau a ni. Section a kenah hrang hrangah pawh ih eng nge ni David-a an side em em a, eh vawiin hian David hi eng anga misual pawh lo ni rawh se. Amaherawh chu vawiinah hian thi tur khawp em a, rorel thei leh an kut an chunga kut thlak thei tur hian anmahniah power emaw absolute power emaw kan tih ang kha an nei lo a, chuvang chuan kan fimkhur a ngai a, vawiinah hian hei kan Zoram te pawh kan fing chho zel a, social activities lar tak tak te Ruatfela nu kan tih te. Pu Tharte'n absolute power a rawn ti kha pawimawh ka ti, pawimawh khawp mai. Pu Hriat leh Chhangte te pawh an awm a, vawiinah hian eng angin nge hman lak zel dawn kan hre lo a, amaherawhchu chu keini chuan He hmalaknaah hian David-a thlavang hauhnaah hian keini chuan kan support reng dawn a, a tawp thlengin kan tang reng dawn a. Chuvang chuan Vawinih hian he kan hmalakna pawh hi Zoram mipuite hian theihtawpin moral support hi min pe se tih hi kan duh dan a ni. Khami kha kan en leh thei ni ta sela, Freddy, Lalrusanga, David-a hriat reng nan leh a puala hlasatu thiam taka hlasatu leh Kulikawn hruaitu banner tarna a convener pakhat Pu Tharte an kawm bawk a, a thil sawi kha a pawimawh khawp mai. Viewer te khan comment section ah khanin kan ngaihdan te, kan rilru a awm te, kan duh dan thil sawi duh kan nei te pawh mimal tin kan nei theuh ang a, kan lo comment leh liam liam dawn nia tih kha ka rawn sawi leh ni rawh se. Kan video te kan duh tawk leh ang a, khati zawng kha tun tuma kan video kan en leh theih ni leh rawh se.